HRISELNA hian ni tin mamo HRISELNA chungchang le Chanchin ngai dom tak tak ron ti chwa zel kan tuma I subscribe chuan post har ber ber I mu thei zel do na lo subscribe ve keu te le lung heart thalo hi ol samte in a hriat mai theya enge idin hmun lung thalo te ilo nei ve mialem ti kha nangma ilo in chik don nia tunlai khovel hi abuai nuaya achangkang em ringot mai boka kan HRISELNA lam hi kan thla da fo mai kan ol lutuka natna chi sang sang kan nei pha ni te po in alang man lai chuan lova kan fe a ni tin kut na thokin than tui luang zoi zoi in kan ting tla thina a hun lai kha chuan shom kan thei em a pathial mal somna ani lam kan ngai to phangai lo tun nuwa ve thung chuan smartphone kan tuaya huna kan thungoi renga pona veiwa don la in bike emo motorcycle emo kan cheleka kan thawlu a kan chaklo em mai bokani kan che vela thomwang thalo ni tinin kan hria a news kan hria thin tela ruti halam hlir an lo ni ve boka a hunin nazir em bok wang nge moni lungna heart disease nei hi kan pung tual mai ramchang ka nga atlem deuh te ilo ti ringo tange a hluar hlei America rama thina thlen tu natna langsar ber pakhatani lungna hi shemia lovin kan lo nei theya tin nei emotia in ring hlel reng omnuam mang lovin kan lo omreng thei boka tun life in na le hmangchang shemi te thil chik na azara ilunga hrisel lo doctor ron ni tul nge tul lem lo ol samte ai sha thei dan tur an hre chuak ta man mana tanga lo sha dai to tak tur ati dan po hi ol samphian cho tole mo thlengkum ikut pha khing hnia tuya icha na tur lala tui chhungang minute khat emo achan ve vel itor thei om tur tok velin vur itelanga tui vodra imeya chantir ro le ikut khing ni in kut pha bor zu chia la minute chan ve second som thum chung vel zet chia wang la avo viau chuan rei kan ti ma khopania chutianga rei ja themang lo tur khopa ti vo lo tur ani thungani a result minute chan ve vel chutia ichi nuwa chuan ila chhuaka nga ikut zungtang mor te khai en kwal den denang ichi ma a itak sapa ngai ang ani lo le chu ai po atlema alo sen deuh zok ma ani chuan ngai ti that tur ani ilugin thisen apam kwal kim theya ikut zung mor lam po in an mamo thisen an hu thei ti na ani ikut zung mor an lo war deuh phuar emo rong pol lam hnaya an lo om chuan ilung lam hna tho dana engemaw dik lo chu a om phot ti na ani itak sapeng tinin an mamo thisen na pek kwal vel na a thil poimo ber te zinga mi pakhat oxygen a khop kham lo emo chutiang lama wanga lo om problem inei ti na ani berang chu ti ve china tha manchoi tamangai lova in fridge achia emo man turi nei lawe mo ani le vur man che I choyang om huna ati thei mai boka tin hun rei tak angai ve lem lo bok nen hanti chin vela ilung lama lo thalo ani chuan I shewa tanga azwal ma in doctor ipan wat theyang in sha si lo thabok si lova rei taki om khan itana poi em zo kani iti china ilunga thatok lo ti sha chuan doctor pan watang che achunga ti dan tur iti chin mai khan in sha chiang to anga ilunga HRISEL ani ti sha chuan in rin hlitna le rilrunom lo na tam tak akiam pha bokanga chu sum tam takin a lei thei si lo chu ani le irem chan chuan hanti ve chhin te a har sa lo te ania